ka chanela kalolom le veka chu tun tuma chuan English movie munom tak mai The Miller's Girl ti chu kan thlirin kan ngai thau le anga he movie hi zirtir tu pakhat a zirlai no pang tak mai laka aluan liam dan chan chin ani don ani lo sei chhotan ngal mai ta ila movie lo in tran na chuan tleirol tuai tirte mai kai roi chu alo langa kai roi hi anu le patinen chuan an khos hau lawa ramdanga anom san riani kai roi chu ama chawina khosa a ma se a chile nuam ati tak mai ma ania oma thuzia mai chu atiker ker mai thin kai roi chuan ram noi akal tang nuin an school chu athleng fela chuta an zirtir tu pa Jonathan Miller nen chuan anin muwa ani hi chu pawalai pulatel rual to angkha ni in thuziak lama tui ve tho ma se hlotling theilo beidon to nuwa zirtir tu lama in letta ani a kai roi chuan answer Jonathan a class a chuan omin Jonathan chuanin kai roi chiar turatan lekhabu then khat hia pe a ma se chung a lekhabu pek te chu kai roi chiar nu vek an lo ni to a chuta zirlai me che pakhat wi ni chu lo lut vel in ani hi an class mi chu anilem chuang mi alawa ma sela kai roi thian thatak mai ani a ti chuan an thian dun chuan thil ei turin an chuak dun ta a Jonathan a chuanin kai roi lekhabu zinga chuan puitling lam thil lekhabu chu a mufu ta hlo maya chuta Jonathan thian pa Boris a chuan a thian pa tan coffee in tur loken lu pa chuan classroom chunga aron lut vele a Jonathan a lekhabu lo en mek chu lak sakin an chiar zui le ngala chuta Jonathan a le Boris ate chuan lekhabu ziak tu minga Jonathan ming lo in ziak an mu chuan mak an ti dun hle a sindang lo langin Jonathan anu pui Beatrice chu zan lama chuan alo boy hle maya chuta Jonathan a chuanin anu pui ngai ven a hlo nan ti in azirlai no pangte zinga a lekhabu lo chiar sak thien anom ti thu vel chu an soya chuta Beatrice chuan a thianu Amy hne na tang hian kol dongin an chang zui loka a nuwa chuan an nu pa chuan no te dom dun le in anom dun ve thei shrama ma se chuti huna tak mai chuan Beatrice chuan kol hi adong le hlo mai Jonathan a chu alung na chia to lova atu ka chuan an nu pa chungchang te chu a thian pa Boris a hne na chuan a hril ve a chuta Boris a chuan fiam thua lo lak sakin ala nui zat ang deuh tho zo ka anzirlai pakhat kai roi chu ram noilam atanga school alo pan lai chu an thian dun chuan an muwa a ma zan lama Jonathan chu alung oi chi alo nen kai roi chu nidang zong ai chuan alo en chi kher mai kai roi in aron nei tak nuwa chuan Jonathan chuanin kai roi hne na ram noilam atanga local chu a hlau lowem ni tia zo chuan kai roi chuan so ram noi hlo omber chu kai ka ni lom tia chang chu Jonathan a chuan lo lom hle in anui put puta school building chung chu ron nangin kai roi thian nu wi ni chuan le khabu chu alo thau loya chu thil chu Boris chuan atum reng wanga thlau ani ti po asia wi ni hne na chuan Boris a chuan a eng thil chiangi adu chu azota wi ni chuan ansar chu alo chei fiam le jok dai mai chu tiang thil theng chu kai roi chuan an sira tang chuan alo thli renga alo nui sukani chuta a thian nu hne na chuan a zota em ni ti chu azota tlailama chuan wi ni chu kai roi te in lama chuan aleng phaya kai roi chu admission chungchanga zo na chuan aril ru ati ha thu wi ni hne na alo soi chuta an zo na siama chu a hring nu na hlotlin na ro pui ber a chan to ti chu ani a an thian dun chuan thil tam tak an soi du na ma se handang lamfa na lawm chuang silo chuta wi ni chuan zirti tu ne na in ngaihzawn chungchang chu a soi chuak ta a chumi chungchang chu an ziak chuak ta ngal bok kai roi chuan answer Jonathan a chu a aya kumsom ni daya au pat jok thu chu a soya ma se wi ni chuan a thian nu chu thlem thluk ala tum lui tho tun lai anga chuan thil pa ngai ani to thule Jonathan a po mi pa tak mai voi khat ngai zona turatan phei chuan du thu sama tha mi pa ani thu te chu asila ti chuan wi ni chuan answer Jonathan a chungchang chu kai roi hne na chuan soi chhun zom zelin engtiangin nge answer chuan alo ngai ve ang ti te chu chuta kai roi chu athu hria te chuan ati jak hle maya Jonathan alaka aril ruput mang po adang shet shet to ani ber atu class a chuan kai roi chuan answer Jonathan a chu amel deuh char chara chuta Jonathan a po chuan kai roi hne na chuan class ban nuwa a office a ron muturin atia class ban nu chuan Jonathan a chuan Boris a chu zanre e puya tan a som chuaka Boris a chu lom lu tuka wanga lampa chuan a chuak zuya
Jonathan a po in a hnung lam hre lek lovin alo lam pui ve lai chuan kairoi lo ding reng chu a mui la top chiang hle ati ngai na shelo chu nui topin kairoi po anui ve na sa hle a thu dang chu da tha in Jonathan a chuan kairoi theina te chu a fak sak chiama a thil zia te po alo chin chia sak nual thu te a shil bok kairoi po in a thil zia chu ti tak maya an sarina alo ngai hlu le a fakna a hriat chuan alom ve hle a Jonathan a chuan kairoi hnena chuan thon thu toy a ziak tu du berte zinga mi ti dan zu zuya ziak chuak ve turin angena chutianga atiani nga chuan Jonathan a chuanin an midterm exam a full mark pek a intiam nge bok chutiang te ani le zel phei chuan atan a thadon hle ani ti kairoi chuan shia in o chu apo vota answer Jonathan a hnena chuan ale khabuzia te chu alo chiar to thu te chu a hril ve boka Jonathan ang thawa athil zia adu lai chen sia le shia reng tam takanei thu a shil tel bok chu thu a shia chuan Jonathan a po chu a thin long lo min a khat vele a karto pa chuan kero i chu an ina leng turin Jonathan a chuan a som zui bokani chuta chuan a assignment chungchang te chu soidun tur tul a don wang ni in a shila zana chuan Jonathan a le anupui ba ka boris ate chuan zanri an lo ei chuaka Julai muna chuan Winnie chu lo thok ve reng main an order te chu aron zia chua saka Jonathan anu pui Beatrice chuan ama kha emni izirlai no pang isoi ve zia khania tia zo chuan Jonathan a chuan ani lo thule kairoi chanchin zo kani thu chu ashila ma se ani nataka chuan Jonathan anu pui Beatrice chuan Jonathan anga event zong kairoi la ka chuan a thik thu a cheta de uni in alangani Beatrice chuan alung oil on chungchang vele a pasal deu so na trong kam chu Borisa a omlai mek chuan a chak chuaka engma zi amang anei lova baka thu page kum tam tak chung a ziak to lo boka tuna phei chuan zirtir tu naran ve mei chau ini hi ti in a pasal chu zakmap lo hian a trong khum boy boya kar top alo ni chuan Jonathan a soina hmun lama chuan kairoi chu lo kalin Jonathan anen chuan anin hmuwa chuta chuan an pani in nai takin an thuduna tlangwal pakhat hian hla thu hi alo cham chuaka Jonathan a chuan chu hla thu chu uluk takin alo ngai thlak sak ve boka kairoi ve thung chuan Jonathan a chu mitla lek lo hian alo thlir thung anuwa chuan kairoi chu meizu turin pon lama chuan a chuak zuya akianga chuan Jonathan a chuan ronzom ve ngal zatin zial chu aron zuk pui ve ani atu ka chuan kairoi chu chelo taka ron in thuamin answer Jonathan le Boris ate thutna lampan chuan alo kal phaya Boris chuan voin chu ni big ani emni tia alo zo chuan kairoi chuan thil danglamte vak aom lo thu chuan alo chang thung Boris a kalson nu chuan kairoi le Jonathan ate chu an ti dun mai maya anin po to viau mai classroom lampana Jonathan a kal lai chuan Beatrice ne na tang hian text message adong hlau maya khoya emo chuan a tur an nei thu hi aron shil classroom chunga chuan kairoi chuan answer Jonathan ne na chuan aziak tu du ber chungchang te chu a soi puya ma se Jonathan chuan ho wat angai thu shilin kairoi chu a trin san tariani Jonathan akal liam nu chuan kairoi thian nu Winnie kha Jonathan do kana hian du da deu taka om kwalin a thian nu kairoi chu an fiam kwal vela Boris chu Jonathan pindana alo lu chuan Winnie chuan alo fiam kwal hlak bok Boris a phone chu akor oma chuan ada that saka lelama chuan Jonathan chu anupui khanin an chhuat dun tura ati kha an nalama buaina anei le tak thuta wangin a thul le ta sia chuta Jonathan chuanin kairoi hnena tang hian call hi adong nol mai ma se a chan zok taka chu ti pal thil thuin kairoi phone chu alo a ho sakte mai hi alo ni a anupui ne na an chhuana tur an thul le tak ro sia chuan Jonathan chuan kairoi phone pek tum chuan a in khal chuak ngala kairoi in kot a thlen chuan ru asur ta hlau mai kairoi po chuan korfwal nol mai ha chuan Jonathan lampanin aron kalve chi apoka ani pani chu engemongai tu adu ni om tak hian anin enwang wanga anin ki zui nge bok chu thil then nuwa chuan Jonathan chu ain lama chuan alo let fel le to a kairoi chuan mail hi aron thona chuta anupui ve sekla chuan a pasal omlai chuan engna ma tho theilo turon shilin chuakri turin atia Jonathan chuan anupuin akiang omri lo tura ashila wang chuan an insira kebina chuan aluta chuta chuan kairoina aron thon story chu a print chuaka
chu story chu puiting lam thon thu ang chi chu lo ni in zirlai le zirtir tu chungchang alo ni reng maya an ma ni chungchang ani thayang ti rin na chu Jonathan a chuan anei thiam boka a thon thu chiar chuan hruaina sa hle in Jonathan a chuan chairman hla pu ati a ke korpo a phel thol pha angai nge ani atu ka chuan Jonathan a chuan in ama ang lo takin kairoi chu a bedu ta reng lo maya engthil nge thlengti kairoi chuan a zo thuai reng bok Jonathan a chuan in a thon thu zia kha angai nat lo thule ti sual atam thu chu kairoi te na chuan a hril ta deya kairoi chuan an chung chang ani thu a soi chuan Jonathan a chuan an pati in kara engthil ma om lo thu chu a hril chang faka zirtir tu le zirlai ni na bag anin kara chuan thil danglam aum lo thu a hril tel bok chu thu a hria chuan kairoi ril ru chu an a hle maya Jonathan a chuan in aziak thalawani chuan midterm exam na po ati fail tur thu a hril nuwa lek phei chuan kairoi chu a thin rim zual nge mai Jonathan a chu chang le tin ka thu zia te kha a thalutuk tum chin ma la ka ziang khan iziak ve thei don no ti ka chiang ti le Jonathan a chu ziak mi misatli ave mai ni kha ti in a soi zuya ti thei nia ain ngai ni phot chuan a du le ti fel mai tur chuan a hril let ve ngal sak bok kairoi chu lung chetak hian ho a thian nu wi ni nen chuan no andom dun le lama Jonathan a po ril rubuai mel tak hian a che a ruai maya a om dan chu anupui chuan lo muthiam thuain engthil nge thleng ti chu a zot ve bok Jonathan a chuan in kairoi thon thu zia vel chu anupui BTC nena chuan a hrila chu vele BTC chu a om dan adang ngal veka chu ti lai tak mai chuan Boris kha an ina chuan aron leng lut hlola Jonathan a chu aril ru a boile map to kairoi te thian dun chu ron lang vele in an lo la ti dun char chara kairoi chuan in wini nena chuan ansar Jonathan a chuan in ama nei tum anga aom der kwal mai thu chu lung oi lo ti hria tak hian a hrila a thian nu wini po chuan Jonathan a te nu pa ti boi tur shimin Boris chu alowa tir phei zok hi alo ni a wini chuan ansar Boris chu alo la fiam kwal char thin hi alo ni ma se Boris chuan angai thu tak lem lova ma se aril ru lak pen nan ti in an thian dun chuan an thom hnuak te chu kairoi te thian dun chuan an hlip thladuna Boris chu an va thon chin tange yani chuta Boris an wini te thian dun thalak a mu chuan rang takin a tho chuak ngal vuta chuti lai tak mai chuan BTC chuan Jonathan a thona school lama tangin phone call adonga chuta an ron soi chu Jonathan le azirlai kairoi te chanchin an hria chhuwa to thu ani chu thu an hria chu BTC po a thong hle maya chu tiang chu zirlai story pakhat zi awang mai me athengta chu engea chan ti azot tin chu mai ba ka Jonathan a nena chuan chu zirlai mei chia nen chuan anin kara engthil dang nge thleng to ti te chu azota ma se Jonathan a chuan a chang lo atu ka chuan kairoi chuan school chu akal talawa vice principal office a chuan lo langin Jonathan a nena anin kara chuan engchi ange thleng ti chu zo ani le a chuta kairo chuan ansar Jonathanan midterm exam tur pol assignment apek lok thu chu ashila tin zialte anzuk dun thule school pon lama anin mu to thu te chu asoi veka ma se Jonathan a khun alo thlen chuan an zo na pek te chu chan a she hlom viau maya chu tianga a she mel a mu chuan vice principal chuan engkim chu a she thiam ta a na atanga cho lailok turin Jonathan chu asiam ta ni pon lama chuan Boris chuan Jonathan hne na I huang chin hriat thiam turania tuna chuan apoi zo ta vek ani hi ti na thian pa chu akal san taria in lama chuan Jonathan a chuan Beatrice hne na chuan atna atang an chol tir thu chu a hrila Beatrice chuan thil hriat thiam lo ala nei chewa anin kara chuan eng thil chiang e thleng chu azot non le ngata ma se Jonathan chuan engma an ti dun lo thuina chang ta tho an hun ton mek chu anupui chuan alapom dam thiam chi alova chu azir life mi chelaka chuan feelings anei reng em ti chu azot le a ma se Jonathan chuan engma chu tiang anei lo thu chu a hril le tho chuta an nu pa chuan in hial thin rim zelin in then thu hial an soi chuak ta a le lama wini chuan kairoi chu aron hmua a thil ti chuan Jonathan a awak chiat zia le atna atang hiala ban ani thu te chu aron chila ma se tuna chuan kairoi chuan engma poi sa to lo ti hian asuya Jonathan a hian min ngai niam ma mani
ti khan eng thil chi ange ka ti thei chu a hre thiam to ang atia chu tiang chuan a hlo tlin na ro pui ber chung chang chu a soi chuak ta a tuna chuan Jonathan a chuan hna le nu pui a nei to lova thu zia lama aril ru sor bingin thu a ziak ve thei to ang ti in a soi zui bok ti chuan movie po chu a top chun zom ta a kan video mi lo thil saka wangin lam tho kap sai khong ai lai de sel kha mi lo ti sak ve ngai don ya